Pasaltha Rualkhuma bung 31 na Kanghmun lam pawh sangha tlang vuak hlim taka an neih zawh hnu chuan mahni seh seh mual hranah tiin an mahni hna tul ang ang te thawkin an buai leh hle tawh a. Hmeichhe lam pawh fur hun lo thlen hma a thing thuah tuah tur chhekin an lo phe buai ve hle mai bawk a. Tlai khat chu pasaltha Zaluta leh a naute pahnih chu chul an vak chu an hlawhtling haw kher mai a. An inhming kim sakhi pathum lai hawn chuan khua an pan ta chhat chhat a. An khaw kawt chhuah an thlen chuan an la hmuh ngai hauh loh mikhual lo thu hahchawl te chu an hmu hlawl mai a. Birukna hman a awm tawh bik lova kawt chhuah lam chu an pan zui ta tho va. Pasaltha Zaluta chuan hawihhawm tak hian, E khai kha, khawi lam khual nge in nih le? Engti tura lo kal nge in nih? tiin a han zawt a. A sakhipui hnung puak chu nghat nghal dat a. Mikhual zinga pakhat val upa ni ngei tur chuan, E kha, in va hlawhtling ve aw. Mimbung khua kan ni a, inkhua hi kan rawn pan vang vang a nih hi. Buaina siam tuma rawn kal kan ni lo va. Min lo mikhual thei em ang chu maw? a han ti a. Pasaltha Zaluta chuan, Ni e hei, kan van neih ni ni ringawt mai. A chek te kan hawp tlang aniang chu. Mim bung lam lam atangin in rawn panna hla vang vang hle mai maw? In rawn kal chhan pawh a pawimawh hle nih dawn chu. Keini khua hian mikhual kan hnar ngai lo va nia, a han ti a. Mikhual zinga pakhat chu lian an ti ru hle mai a, an en duh hle mai bawk a. Val upa Vawmkaia bawk chuan, Kei hi Vawmkaia ka ni a, hei kan lo thu hahdam rei ta bawk a, khua kan lo han luhsan mai ang che u, a han ti a. Pasaltha Zaluta chuan, E, ni bik lo ve, keini pawh kan hahdam tawh e, kan rualin khua chu lo lut zawk rawh u, kan lalpa pawh ka hmuhpui dawn che u nia, a han ti a. Val upa Vawmkaia chuan, A nih chuan inrual a luh chu kan duh thusam alawm, in la thut chawlh duh ka rin vang chauh a ni e, a han ti a. Kalzai chu an rel ta nghal a. Khua an lut a, lal in lam chu an pan ding nghal nal nal a. Pasaltha Zaluta te in peng an thleng a, a naute bulah chuan, Ka sakhi puak hi lo inpaizawn mai ula, kan mikhual te hi kan lal ka han hmuhpui ange, a han ti a. A sakhi hnung puak chu a nghat a, lal in lam pan chuan an liam zui ta nghal a. Lal in an thleng a, pasal tha Zaluta chuan mikhual te chu pawnah a din tir a, lo nghak turin a hrilh a. Amah chu lal inah a lut zui ta nghal a. Lal in a luh chuan lal leh upa te ho pawh an lo titi laih laih a, lalpa chuan, E khai, pasal tha Zaluta lah ni rengin tun ang hunah nang meuh i rawn chuan kai tak ni, a pawimawh hle ang maw? a lo ti vat a. Pasal tha Zaluta chuan, Lalpa, Mimbung lam mikhual mi sawm chuang chu an ni, an rawn kal a. An val upa Vawmkaia inti hoin eng nge an lo kal chhan chu min hrilh lem lo va, buaina siam zawnga lo kal chu kan ni lo ve, an ti a. Hmuh che an duh a, tunah pawh hian min nghak a ni, a han ti a. Lalpa chuan han ko lut ta che a nih chuan a ti a. Pasal tha Zaluta chu chhuak vat a, a ko lut a, inchhunga an luh chuan Lalpa chuan, Lo thu teh u, engti turin nge helai thleng thlengin rawn kal leh aw? A pawimawh viau aniang chu maw? a han ti a. Val upa Vawmkaia chuan, Lalpa, Hei kan Lal Zakhuma chuan inthian that nan tiin Darmang leh Lalnu awrh turin thi hna hi min rawn thawn a ni a han ti phawt a. Lalpa Thanzinga chuan, A va lawmawm ve aw, in lal chu lal fel tak a nih dawn chu, in lo kal chhan te sawi phawt ula a nih loh chuan in lal thil pek hi ka dawng hmasa thei lovang a han ti a. Vawmkaia chuan. Lalpa kan lo kal chhan chu hei hi a ni. Helaia mi hi tawk liana a ni a, khual ral kai khawpa inbuan chak hneh loh la nei ngai hauh lo. Khawkhat buan chak inti ve viau pawh hian a thaza an la ti reh zo lo chu a ni tiin chhuang takin a han sawi phawt a. Lalpa, i fapa pasal tha Rualkhuma hming hi kan lo hre lar nasa mai a. A huaisen zia leh tuan ran zia te, insual a thiam bakah a chak zia te kan lo hre vek a ni. Kan khaw buan chak tawk liana nen hian inbuan se tiin inkhua hi kan lo thleng ta rawih mai a ni. Tawk liana pawh hian a lo buan chak nasa mai si a, kan lal chuan infiamna thianghlim tak nei tura min lo dawngsawng turin a duh che a ni a han ti dap dap a. Lal leh upa te chuan Tawkliana chu an en thap a, a lian thiar thur hle mai bawk nen. Rualkhum atan pawh buan huphurh awm tak tur chu a ni reng a ni. Lalpa Thanzinga chuan. Keia fapa ve chu eng a ni lo vang. In lo hriat te chu mi hian an sawi uar mai mai zawk thin a ni. Amaherawh chu chu chen chen atanga rawn kal in nih si chuan kan ti thlawn lo vang che u. Ka fapa leh in khawbuan chak tawk liana chu han inbuan phawt se la, kan chak ta a nih chuan in lalpa thil min pek chu ka la thei cha vang a han ti dap dap a. Val upa Vawmkaia chuan, Lalpa, chak zawk ta lo ula, kan Lalpa duhsakna che chu min dawn sak dawn lo tihna em ni? A chak lo zawkah chuan ṭan kan tum hauh dawn lo va nia, a han ti a. Lalpa chuan, In Lalpa min duhsakna hi ka lawm em em a, chutih rual erawh chuan heng hi lo keng kher lo mah ula, infiamna thianghlim tak chu kan neihpui tho ang che u, a han ti a. Val upa Vawmkaia chuan, Lalpa, in chak ta lo zawk a nih pawhin kan Lalpa thil pek che hi chu min dawn sak hram dawn nia a han ti leh a. Lalpa chuan, Chak lo zawk nih erawh kan tum hauh lo va nia, in mi ngen ang chuan le in hah awm si a, zan in lam chu chawl hahdam ula, naktuk lamah inbuan chu kan ti mai dawn nia a han ti a. Zanriah chu hetah in ei dawn nia a tih zui zat a. Pasal tha Zaluta chuan, Lalpa, kan in lamah zanriah chu ka lo mikhual ange. Kan chul vak sak hi kan kap hlauh mai, rawn chhim ve reng reng teh se, a han ti a. Val upa Vawmkaia chuan, Lalpa, min duhsaknaah kan lawm tak zet e, ni e, Pasal tha Zaluta te in lamah zanriah chu kan ei ange, a lo ti ve bawk a. Lalpa chuan chu sakhi chek thar lam tak hawp tur in nei reng zuk nia, naktuk tuk thuan chu ka lo ring ve thung ang che u, a han ti a. Lawmthu an sawi a, pasal tha Zaluta ho chuan lal in chu an chhuahsan ta a. An chhuah hnu chuan lal upa te chuan an buan chaka chu a a chhah tha mut mut hle mai, chak zawng a chak viau dawn a nih kha an ti zui sap sap a. Chutih lai chuan Rualkhuma ram chhuak pawh sanghal sum dawn tur hnung puakin a lo thleng ve chiah a. Lehkhapuiah chuan han nghat ri dap a, Parpui chuan a pasal a lo haw tih a hriat ve leh pawnah a tlan chhuak a. A pasalin sanghal pum a lo hawn a hmuh chuan a lo lawm thiam kher mai a, Engtin nge hei hi nangmah chauh a i lo thlen theih? Ka pa hei sanghal pumin a rawn hawn a nia a lo ti chul a. Lal leh upa te chu leikapui lam panin an inzui chhuak sap sap a, Rualkhuma sanghal hawn an han hmuh chuan mak an ti hlawm hle mai a, Engtin nge amah chauha in a rawn thlen theih ni an ti ru vang vang hlawm a, a ruk tak chuan an chhuang tak zet a. Mim bungbuan chak an lo huphurh pui ruk em em na pawh phurna thar a siam sak ve leh ta. Lalpa chuan mim bung pasal tha te an lo thlen thu leh an lo kal chhan te chu a fapa Rualkhuma chu a hrilh nghal a. Rualkhuma chuan, Ka pa a ni tak maw? An rawn kalna a van hla vawng vawng ve aw. Kei ve em hi buan tlak ka nih loh vei nen a han ti charh charh a. Sanghal sa chu an chan zui ta a. Tlangau pa chuan, Naktuk tuk chuan eikhamah mim bungkhaw buan chak tawk liana leh kan pasal tha rual khuma an inbuan dawn a, ram lam chhuak tur te pawhin lal tual zawlah ennawm en vek tur a ni e tiin an khaw dung chu au chungin a suar tluan chhuak nghal a. A tuk khua a lo var a, tuk thuan ei turin mim bung val rual te chuan lal in an pan ve ta. An han thlen chuan lalpa chuan e lo lut tawh u, hei tuk thuan pawh kan peih der a nia a lo ti thuai a. Rualkhuma chuan e khai mim bung unau te chu nizan lamin mu tha thei maw lo thu rawh u a lo ti ve vat a. Pasal tha lian bulan Rualkhuma a hmuh chuan. An sawi ang ai mahin belhchian i dawl a nih hi. I pian te lah chu tha kher mai leh nghal a, a ti ru vawng vawng a. Midang pawh chuan an lo hmuh hmaih bik lo. Tukṭhuan te an ei hnu chuan Lal in leikapuiah chuan an han thu vang vang hlawm a. Lalpa Thanzinga chuan, Tikhan han thu hahdam ula, inbuan chu kan ṭan mai dawn nia. Ram lama chhuak tur te an tlai chhiat loh nan a han ti a. Chutih lai chuan mi thenkhat te chu lal inzawlah chuan an lo kal khawm tan tawh a, a kal hmasa te chuan lal inzawl zau laiah chuan buhpawl leh favai chu an lo chhung khawm zung zung a, an peih fel chuan mipui pawh an lo pung khawm tam tawh hle mai. Lalpa chu leikapuiah a ding vang a. Upa ho chu a hnungah an ding tlar pat bawk a. Lal chuan, Ka khua leh tui duh tak te u, vawiin hian infiamna hmuh nawm tak hmuh kan inbeisei a ni. Inhriat angin Mimbung khawbuan chak Tawkliana chuan pasal tha rual khuma inbuanah a rawn cho mauh mai si a, hei chen an rawn kal a ni si a. Han tihthlawn aiah keini chuan buan tawk dawn lo hle in inhre mah ila kan han buan tir ve rawih dawn a ni a han ti a. Mipui chuan kut an lo beng dar dar a. Lalpa chuan inbuan tur te chu buan tualah a ko chhuak nghal a. Pasal tha rual khuma leh Tawkliana chu an inhmachhawn ta ran mai le. Sanzawngah chuan an inchen tawk viau mai a. Tawkliana chu a sa tha zawk a, a lan pawh a lan a lang lian zawk viau reng a ni. Rualkhuma chuan a hneh loh mai chu an hlau ru hlawm hle mai a, an kawng puan suihah chuan an han indawm dun chat a, mipui chu an haw haw dur dur a. Rualkhuma chuan, Min dim deuh ang che aw a han ti a, chutia tih vang chuan Tawkliana chuan a zam nia a ngai a, a chapona thinlung chu a rawn phawrh leh ta tlat mai. Pasal tha khual ral kai ka buan dawn che a ni a, dim ngai tur khawpin i nep lovang a han ti a, a nui vur vur a. Rualkhuma chu nui sak a, a nih leh aw, ka mualpho loh nan ka theih tawk kan chhuah ange a han ti a. An inring dun ta ran mai a, tlangaupa chuan. Tunah inbuan tan tawh rawh u le a han ti a. A tih zawh rual chuan Tawkliana chu a tang nghal phat mai a. Midang a tih thin danin Rualkhuma kap karah a ke a rawlh thut a. Phawi kan zawk chu a han tum a, a tum chu ti hlawhtling lo tu awm ta tlat mai. Chuti maia phawi kan chi a ni aw zawng si lo. Rualkhuma chuan a kap kar zawna a ke rawlh chu a ke in a lo thai zeuh a, Tawkliana chu a tlu thelh leh nghal a. Inchawi tum chuan an han insang phek a, an vir kual ta zak zak a. Tawkliana chuan phawi a han tum ngial a, thingbul lian tak phawi tum ang maiin a sak ta ngur mai thin si. Rualkhuma chuan a han chawi ve a, a kang deuh dut dut a, mipui lah an thawm a tha. Rualkhuma tiin an au dur dur a, an han invel kual leh zak zak a, a mawi tawk awm a, a hriat hnu chuan Rualkhuma chuan sang lo te hian a han chawi kang ta zauh a, a nghat leh nghal a. Mipui thawm chu a tha kher mai. Lal leh upa te hlei hlei chu an lawm a, Tawkliana chu a tlawm ngai kher mai le. A thawh hnihna an ṭan leh Tawkliana chuan rual khuma pang ti ṭham tel nak pah chuan a kawng puan chu a han dawm chilh chat a. Rual khuma ngaihdan chu ni lo kher mai. Thinrim hun a ni lo tih hriain a insum hram hram a. Hun ṭha leh ṭan hmun rem melhin an vir kual leh ta zak zak a. Tawkliana chu a ṭang bawk a, thlan tuin a huh bawl ṭuk ṭuk tawh a. A thaw huam huam a, Rualkhuma erawh in hah hmel pawh a la pu lo. A mawi tawk an in chhaih kual hnu chuan Rualkhuma chuan a tha a thlah dul a, a kang zui ta vaw vaw mai le. Mim bung val rual te chu lawmin an au dur dur a. Tawkliana chuan Rualkhuma chu nghat duh lawk loin a han vir kual pui vel leh nghal a. A chet dan chu val upa Vawmkaia leh Pasal tha Lianbula chuan an lo duh lo kher mai a. An au lai chu an tawp dun nghal chawt a. Chapo tak hian a han hawi kual a, dim lo deuh hian Rualkhuma chu leiah chuan a nghat ta chawrh a. Chu zawng Rualkhuma thinin a tuar ta bik lo. Lal leh upa te pawh an ngaihdan a ni lo kher mai a, mahse tumah chu an tawng chhuak duh lo va. A thawh thumna an tan leh tihah chuan an vir kual zak zak a, upa ho chu an lo mang ang rilru hman kher mai. An pasal tha chuan a hneh lovang tih mawlh chu an hlau a ni. Parpui pawh a bang bik lo. A hmangaih a pasal chu a chak lovang tih mawlh chu a hlau a. A puan chu nghet takin a lo hmer ve ngawt ngawt bawk a. Lalpa Thanzinga erawh a zam lo. A fapa hi a hre chiang tawk a, a hlahthlem tih pawh a hai tawh hauh lo. Inhneh tawk tak chuan an vir kual zak zak a, an tuan a inthat hleih hle mai. Tawklian atan chuan hun tha hmuh tur reng a awm lo. A thlan tui a luang zawih zawih a, a thaw huam huam tawh a, a beihpui pa lah hah hmel a pu der si lo va. An han inpawt dawrh dawrh a, Tawkliana chu thahneh takin a vawr kang dawrh ang mai hian a kang ta zawk a, an favai chhun vum pel rakin Rualkhuma chuan a bin phei ta nawlh mai. Mipui chu a rik hian an ri hulh hulh a. Parpui lawm lutuk pawh chu a zuang tawr tawr a, Lal leh upa te meuh pawhin kut an beng zui ve dar dar mai. Tawkliana chu vut paw thung hian a rawn tho ṭalh ṭalh a, a inbeng fai zui mawlh mawlh a. E khai ka hneh ngang lo che a ni, an sawi ang mai ni lo chak a nih hi tiin arpa tlawm zawk an sawi ang mai chuan a khup ta zul zul a. Rualkhuma chuan, Ni lo ve, min hlahthlem a, ka lawm tak zet a ni. Ka mualpho lo hlauh a ni, a han ti a. Pasal tha tuai tir lian hnawla chu Rualkhuma bulah chuan a rawn kal vat a. U Rualkhum, i chakin i chuan a tha kher mai. Ka hmu thei che hi ka lawm tak zet a ni, a han ti a. Rualkhuma chuan lian hnawla chu a han en a, a mitmenga pasal tha mitmeng lo lang chu a hmuh hmaih hauh lo. Ka lawm e, nang pawh pasal tha tak i la ni dawn a nih hi, tiin a nuih zui var var a. Lianhnawla chuan, Kei ve hi zawng eng ka ni lo ve, i hnung zui pha ve te hian han awm ila ka va han chak tak em, a ti vawng vawng a. Rualkhuma chuan, Tunge i hming le? Inkhaw tan pasal tha inkhaw dai ngul i la ni thuai ang. Ni e, kei pawhin han ram chhuahpui che chu ka chak khawp mai, a lo ti a. Lianhnawla ka ni a, keite zawng hmeithai fa mai ka ni. Ka tan chuan khaw dai ngul nih chu thil harsa tak a ni ang, a han ti a. Rualkhuma chuan Lianhnawla maw kha? Lungngai mah ta che, hunin a la rawn hril mai ang, a ti sap a. Lalpa chuan thu a rawn sawi a, an ngawi zui ta nghal a. Vawiinah infiamna hmuhnawm tak mai kan hmu ni a, kan khua chuan vanneihna kan chang leh ta. Mimbung unaute in duh chuan in la cham thei ang, hnehna in chang chang zo ta lo chu a pawi ka tihpui rual cheuhin. Kan khaw tan chuan lawmna a ni si a, in Lalpa thil pek pawh lawm takin ka dawng thei ta nih hi a han ti a. Val upa Vawmkaia chuan, Lalpa, hnehna chan hi kan phu reng reng lo, min hlahthlem a talangah kan mualpho lo chauh zawk a ni. Khua kan riak tawh lo mai ang a, i chungah leh khaw mipuite chungah hian kan lawm tak zet a ni, a han ti a. Lalpa chuan, In cham duh chuan in cham thei a, in haw duh ta nih pawhin Lal hnenah lawmthu hrilhna thawn tur ka nei cheu a ni. Min lo tlawh kawi dawn nia, a han ti a. Mipuite chu chin darh turin a han hrilh nghal a, an chin darh ta sang sang hlawm a. Mitin titi-ah chuan Rualkhuma chuan hmun a luah zui leh ta. Mimbung pasal tha te chu cham tum tawh lovin an insiam zui a, an haw pah chuan Lal inah an val upa leh pasal tha lian bula chu an lut a. Lalpa chuan an lal pek tur thipui leh darkhuang chu a thawn a, Kanghmun khua chu an chhuahsan ve ta nghal a. Chumi ni chu pasal tha Rualkhuma pawh ram chhuak lovin a nupui fanaute nen chuan awmni an kham a, zan hun a lo thleng a, Rualkhuma chu Zawlbuk lam panin a chhuak ta a. Zawlbuk a thlen chuan an lo lawm thiam tlang hle mai a, Rualkhuma chu a inthlahrung hial zawk a. E khai, ti taka fak tlak ka awm hleinem, ka vanneih ni a inher chhuah avang mai a nih kha. Ka hneh lo tep zawng a ni e, a han ti a. A tawngkam chapo lohna chuan mi thinlung a hneh em em a, an ngaisang a, an za em em bawk a ni. Chu zan chu a thiante pathum nen, val upa te leh pa ho te nen eng eng emaw sawiin Zawlbukah chuan an titi laih laih a. A chang leh an nui dar dar a, lenghawn ar a lo khuang al al a. Val upa te an thin a, Zawlbuk val rual te lengi run kai an lo haw sap sap a, mut zai an rel zui ta. Ni a liam a, Mimbung pasal tha te pawh an khua dam takin an thleng leh ta a. Val upa Vawmkaia leh pasal tha Lianbula chuan an va kalna chanchin te chu thiam takin an han sawi a, an lal Zakhuma leh upa te chuan ngaihnawm an ti hle mai. An khawbuan chak an lo chhuan ve em em. Chuti taka vawrh theitu pasal tha Rualkhuma chu an ngaisang ve ta hle mai a. Kanghmun lalin an lal tana a thil thawn an han pe phei chu Lalzakhuma chu a lawm tak zet a. Lal fel tak tia an sawi hi a lo dik ngei mai. Ka neih loh ka awh a hria emaw tih mai tur a rawn thawn leh nghal che u vei nen. Lam hla chu ni lo se. Keimah ngei hi va zin ka chak a ni, a han ti zui suam suam a. Val upa Vawmkaia te lal in atanga an chhuah hnu chuan lal leh upa te chuan an lal thil thar neih chu lawmin zu an khawn tlang ta a. Rualkhuma pawh a thianpa Thanghrima pu tlawhin Dengsur lamah a kal a. A pu Thangruma te in chu an thleng a. A lo tar chak lo viau tawh mai a, khum atang pawhin a lo tho chhuak tha peih tawh lo. Thanghrima hmel a hmuh chuan, E khai, ka tupa, i hmel hmu lovin ka liam mai dawn emaw ka lo ti sin, a lo ti a, a khuh zui barh barh a. Thanghrima chuan, Ka pu, a ni ngawt mai, zin chhuah hi ka harsat ve em a nih hi, duh angin ka rawn tlawh thei lo che a, a pawi ka ti tak zet a ni, a lo ti vat a. A pu Thangruma chu a rawn inbeng kang a. Thanghrima chuan a lo kai tho vat a, a rawn thut chhuah hnu chuan a khuh barh barh a. A khuh a reh hnu chuan, Taite, i nu dam em? I nu hi duat hle la, i pa boral hnuah kawppui dang zawng rual lek a la ni chungin a tulpui thak cheu a nia. Keini lam zawng i pate te an fel a, min enkawl zo em em a nia. Ka tupa neih chhun chungah ka han pangchang der a nih kha aw, ka ngaihtuah awm reng reng lo va nia a han ti barh barh a. Thanghrima chuan, Ka pu, ka nu chu a tha e, tunah chuan a tu ten an ti hlim ve tawh a, nuam a ti ve viau tawh a nia, a lo ti thuai a. Eng eng emaw an sawi hnu chuan zanriah ei te a lo hun ta a, zanriah an ei zawh chuan chawdelh rual pahin vaibel zuin an thu khawmuang vang vang phawt a, an zuk zawh chuan zawlbuk lam panin an chhuak ta a. Zawlbuk an thlen chuan val rual te pawh an lo awm khawm taih tawh a, Rualkhuma te chuan Zawlbuk kaia riah an han dil a, an nihna chu an insawi duh lo va. Val upa pakhat hian, E khai lo kai mawlh rawh u, kan tih dan phung pangngai inzawm ve chu a ngai ang, mikhual chu kan buan ziah a nia, lo lut rawh u, a lo ti a. Rualkhuma chuan, E khai, keini zawng buan tlak kan ni lo ve, Zawlbuk kan riah theihna a nih phawt chuan kan hnar bik lo vang, a lo ti a. Zawlbuk bawhbelah chuan an bawk lut a, an val upa bawk chuan, Awle, hei zan in chu mikhual buan tur kan nei leh ta chu a nia, tunge han buan hmasa ber dawn che u? a han ti nghal a. Mikhual buan tur chuan Hnehpuia chu a rawn pen chhuak leh hmasa ber a. Ani hi mikhual reng reng a awm a nih ngat chuan a buan hmasa ber zel a, thahrui pawh a nei ve fu a. An khuaah hian buan hneh loh pahnih chiah a nei reng a ni. Zawlbuk val rual te chuan kut an beng dar dar a, Hnehpuia tiin an au dual dual bawk a. An thawm a that tak emah chuan pa ho a hre pha piang te chuan Zawlbuk chu an rawn pan a. Rualkhuma leh Hnehpuia chu an han inbuan ta a, Hnehpuia chuan awlsam tak hian a phawi kang zawk mai a, a nghat leh thuai a. Val rual te chuan au nasa kher mai. Rualkhuma chuan a hneh ta lo va, Thanghrima pawh chuan a hneh ve leh ta chuang lo va. Zawlbuk valrual te thaza a kal tluang nge ni? An buan zui ta zel a, tumah chu an hneh duh lo va. A buan duh apiang te chu an lo buan ve zel mai bawk a. Dengsur valrual te chuan an pian an en a, chak hmel fu leh pasal tha tak ni awm a lang si. De an nuam lutuk chu Dengsur valrual te chuan an nuihsawh hle mai a. An buan duh tawk hnu chuan lengi run kai turin val rual te chu an chhuak zui sap sap a, Rualkhuma te thian dun erawh Zawlbuk an mawi thung a. Dengsur val rual te chuan an nula rimna ah te chuan fiamthu thawh nan tak an hmang zui a, nuam an ti tlang ham ham kher mai. Titi takah an nei hlawm a, an nula te laka insawi theih nan an hmang hlawm a, an nula te lah inngaihnawm ti takin an lo ngaithla ve a, an nuihpui ve awr awr mai bawk a. Zan a lo rei a, Valrual lengi run kai ten Zawlbuk an pan khawm a, chu zan chu an mu tlang ta a, Rualkhuma leh Thanghrima pawh an kal hah bawk a, tui takin an muhil zui ve bawrh bawrh a. Zanlai ar a khuang chiah chiah a, Rualkhuma chu a harh zawk a, eng emaw mawlh tu hi awm tlat mai. A inbeng kang a, thawm a han ngaithla a. Ar khuang leh zan lama rannung hram chi hram bak engmah a hriat tur a awm si lo. Mut leh mai chu a han tum a, a ngaih a tha thei ngang lo. Midang tih harh hlau takin a tho ta them them a. Bawhbel chu a bawk liam a, pawnah chuan a chhuak ta a. Thla chu eng riai a, kalna lam tur pawh hre lo chuan a hma lam pan chuan a kal mawp mawp a, chutia a kal mawp mawp lai chuan veng mawng lam chu a thleng a ni ta der mai. In pakhat bulah hian an ding chat a, engmah hmuh tur a awm si lo. Let leh a tum lai tak chuan kawt chhuah lamah meichher eng rawn te chho thliah thliah chu a hmu ta mai le. Tute nge ni ang aw, tun ang hun hunah engti tur nge an nih le a ti rilru a. Chulam pan chuan hmanhmawh takin a kal ta nghal a. Kawng sir thing phen atang chuan a lo chang ta ran a, rei pawh a ni lo. Thing hmun ngaw deuh awmna an rawn kal pel a, an tawng pawh a hre pha ta. An meichher te chu leiah an nawr mit a, pakhat hian, Hranglian, i hovin Zawlbuk lam in pan ang a, kei leh ka hovin lal chu kan lo man ang. Nunau ho chungah kut lek loh hram tur a tih ri chu a hre ta a. Ehiau, khawi khua nge an nih ang le? Rawn run chu an tum a ni ngat mai, a ti rilru a. Mi engzat chiah nge an nih hriat tum chuan an lan theihna laiah chuan thawm dim takin a kal ta ṭhem ṭhem a. Zan thim hnuai a ni a, a duh ang chuan a hmu fiah thei lo va. Thla eng no ruih hnuaiah chuan mi 20 bawr vel ni awm tak chuan a hria a, muangchang lovin a tawlh hnung a. Zawlbuk lam pan chuan a relh ru ta nghal a. Zawlbuk a thlen chuan a thianpa Thanghrima chu a kai tho vat a, midang pawh chu an kai tho nghal zung zung a. Rualkhuma chuan a thil hmuh te chu a han sawi nghal a. Val upa leh pasal tha ten chu thu an hriat chuan an mikhual te thusawi mai mai leh inbuanah pawh hneh nei lo thusawi chu an bengkhawn tha duh hauh lo va, dawizep lutuk thil hmuh sual a nih chu an tihsan a. Dengsur pasal tha pakhat chuan, Nangmahin zan thim hnuaiah khawiah nang khan khaw hmawr va thleng suh, i mumang i thawh at pui a nih kha a han ti a, an nuih liam san ta mai mai a. Rualkhuma thin chuan a tuar ta lo va, Ka thusawi hi in awi duh lo maw? In lal chu kan veng ange, nangni chu ka tanpui lo vang che u, Thanghrim ti teh, keini chu lal in lamah i tlan teh ang tih leh Zawlbuk atanga tlan chhuah nghal chu an rual a. Dengsur val rual te chuan, An ni kha an aa deuh a nih dawn kha, khua var sei hnawt chhuak ang u an ti a. An mikhualpa thusawi chu menah an thlak duh lo va, mut hmun chu an remsan leh ta dial mai a. Rualkhuma leh Thanghrima chuan fimkhur takin Lal in chu an pan a, Lal in an thlen chuan Lal in sirah chuan an biru dun ta ran a. Bung 31 na a tawp ta e.